Doi thiam chan chin ziak tu thang puya lon mual a hmin ka soi lo mayanga a kum che ro ka chiang lo a rei ve to a mana ti mai lo chuan no pang kum sari vel ka ni ka ring marmarama kan chenga mi khol mak sak tak pakhat yamia ti ni mai ka hria chu pa chu mak tak mai in mi doi vai thiam khop maya kalimeu khwani in a in soi kapa tang walaya a thian tha tak ni in a in soi a thil ti mak pakhat na tuya ti al voi khat chu kapa in zuak hilaya a rui hle mai ti chuan tui ka tial thei atia kaini no pangta chuan en chakin kan thlir thup mai poka baketa hian kapa rui phur chuan tuiron khain tial chin la atia chuta chupa zuroi hle a kan ngai chu pa ngai mel taka ronding in akut chu tui chunga pharin thu eng mo hi a chama noal chu an rit al hloi maya chuta kapan tui baketa da chu al tamai kan han khoya asalo ma se keini no panglong fingle film takmit huwa chuan al tamaya a hnuwa amai mi chinga ron men chuan a thile tamai a makkati hle kat poisa ati chang hei po hi ama khop mai tapchaka khwa voinga wangin meilum kan aya aron tho chuaka meibula aron thu kat hi aron kenga a chok kol vak vaka kanu le pa mu lai nge mai chuan to ka sen hi aron phor chuaka kan mu lain an let zeu chu barma poisa chia sang khata aron chang tamai chuta kanu chuan khoi mo mo changin han herle te atia mo changin an herle a mo changin poisa a changle tamai zumin le tira kan le thai mai ma se kan dona nuin a soidan chuan kan poisa bo ma ka ta lom cheu zel ati chuan mak kan ti hle pathumna abianu thala ka hal abianu thala hlui le khor to zet hi ron phorin hei hi kabianu kanu pui ni bok ani a ma se pasala nei to atia laitar hian a hala abianu thalak chu aron au chuak ta ni chu nati mel le sati mel tak hian thalak chu aron au chuak ani chu amakti mai lo chu soitur kan hrelo kan chung kwa in kan ka ho mai palina anchia hei hi chu an ming thup ni se mithi to an ni wangin voi khat chu azu in chakin kan kom thlang zu zuar minglem pawate ina azuk chuka zuno khat vel azu dila pawala chuan aswa lo chuain nanga poisa nei lo ichak hun huna dil tur ka ni lo ti in alo changa a in chakin sum zo lo chuan ehe an chia ka lo che relo te ya rala emo tuya emo thiang ti in ti taw ti hriat takin aron hoa ma se maktakin zoom ni chu aron hon tho a hnu kum khata vei chuan pawa chu tiawa tla hlumin arong chu limonga lungin alua lo chepet ran mai he pa hian chanchin soi turanga khop tun tumatan chuan du tok phot mayang mithi thole maksi taksi ziak tu thangpuya lon mual he thu hi man lai kan pian ma dewa marmarama thil thleng ani a amakin adang lam khop maya are ve to veu nangina ti ti kan hriat kan don son ani a karon soi ve thawange soyangin he thil hi marmarama thil thleng ani a tleirol ongla anti mai chu athing fomna a che suala khama ta in aborala athi nu re te a chuan anu chuan mumang dang lam tak mai anaya afanu thi to chuan amumanga chuan kanu kalathi lawania meron puiro ti in alo trapa anu maktil tuk chuan khutlang hroi tu te hnena afanu thlan hongle turin ngenna asiama afanu thlan chu an lai le ta a ti chuan afanu ni thuman phum to chu
Bible akuang bula anda chu chiarin alo thuwe antiani hei hi Bible lo keng ti tur zok ni om takani ole he thu hi han soi fia hlek ngain ka hria hei hi barmaram nam chi khata thil thlengani a heng namte hian an thlan lai dan hi adang khop maya tuna mizoin kanin phum dan anga leilai khuara inchil nanang kha ani velem nowa kan thre thiam dan tur chuan mai hol khur puyang deu a khera kher khwar tu ang chiang kha ani dewani hei hi Christian ni ma sila Christian ni nu po a an nam ti dan zu zuya an ti zui zel ni om takani Christian ni nu po in an nam dan chu tha mai ala har ve ni ange chutiang chuan mai hol khur pui ang kher duk anga chuan an ruang chu anin zal ta thinani chutiang chu kongka nei ni in an khar le thinani tun thleng hian chu nula thlan chu mu thein ala ome chakai chitna la om ziak tu Mr. Vantol kan tlang wala in chakai chit turin kan thian thumin kan kala kan phur khop mai kan mei cherken hi mawadi zil thun le lina al le lo thinang kha ni a kan hroi tu ve ber hi keini pani aya a u wangin kan u en deu boka thingtlang atanga tleirol hima ai zola lo pem an ni a ramlama chuan keini pani ai zola pianga seilian sawa po ve ngai lo ai chuan alak lak hrim hrim mai kan chakai chitna tur kan thlenga a chu cha te kan cha hnu chuan khonga thimpa in kan ti ti a kan wak kuala kol thei kung te te a hian ara puam min teu deuh mai hi a oma ka thian te pani chu an lona an ei tamial mil mai kan lon ve do na akunga te si lona tur ka chang ve si lo ka ban phak mai bik si lo nen ka chen ken chu phorin kan kit mi mai chu ka thian te pani chu an ron tla thadun rial mai ti chuan khwalo thimin chakai po chu kan chit chho tran ta a hma bera upaber chukalin alaya kein mai cher ka kenga a hnung bera ani a ip kengin akala atu khet khet reng mai ko ni vel kan chit chhowa chuan lian pa ngai pasari pariat vel kan man to a ka thian pa hnung bera kal chuan khoi mai cher kha kalokeng ve to ange atia engma ngai tu chuang lo chuan alaya akala ke chu a hnung bera a ip keng chuan ka kalta a koi khat vel kan kal le chuan hnung lama chuan engemaw om tlat hian ka hretlat mai kan hoile ta mai cher ka keng ve si lova engma ka hmu thei lo ka kal chak sawa ka han hnai chuan thian pa chuan thom khai hrevem ni min lo ti a hreshan lo ma se engemaw om tlat hian ka hria ka ti a ngai thaza no chuan malam chu kan pan vele zela chuta le patling mang ang ma out hom hian kan omna lui chu aron khok rum mai kan ding chiang khop mai kan in ena kan hlau tlang ti chu kan in hretlang chuta koron phezwa in kan chhaklam lang thei china chuan mi hring ruang amang deuh hi kol phe enga chuan kan han hutlang deuh rovin kan in hretlang bok nen kan thian pa mai cherkeng ber chu a hlau bera atanga ka hlau I hoang u atia peng lam nia a hriata chuan akal ta dai mai kan engkeng tu ber chuan akal pui ta dai si a zui lo thei ni si lo le chutia luya tanga kan peng chu ruwa aron tlangal chu ani chop chil mai bok kan hlawa talangin kan mai cherkeng tu chuan angai tu lo deuh nge ruwa chuan anan hlumta oi thim takani kan ding khom veka kan in hu thei lo nol la chu a hu to bok si hlo nen thim nen roin min nan bok sang thom dewin min chen chil boka awan hrom tak em chuta ka ngai to chuaka ka jacket ipte pop zen tlangin aligning na chung chu kan dap kol vaka kil khor taka chuan nol bok ni le anol na sir them pai thlak kalo ak lo mai chu chuan kan mai cher chu kan chikaya kan kal le theita ani ruwa sur nen thlam roi to lam hi kan po lawa ta chuan kan chol ta a mai te chemin ruwa chu kan hak hana
chakai po chin zom to chuang lo chuan kong le kong lo in kara hu hnuang chakai som pahnih vel bang man lo ha bok lau bokin kan hota ni kan lua rang ziak tu James Van Ai kumsang ni som pali khan MA ka zir tran ve a mani mong hlim po ni mai la kanu le pa in then nu in kanu bula ka oma kanu chuan ka MA kal ma deuh hian pasal ania pahron kalo nei ve tareng mai ti na ani chu ka pahron chuan MA kal chu sum khoral na mai maya nga in kal phal lova min no chuak tamai in lo man nei lo ta chuan a thlona lo tur ka zong ta a MZU bul mai ve pakhata in lo tur chu ka hmuta a ma se a fu ka ti don nge a fu lo ka ti don ka hre thiam lo thil tam tak ka tong ta a hnuwa ka hriat dan pitar pakhatin min hril dan chuan ka omna lai chu man laia ram huai liam kon alo ni reng maya ka om tir chuan a hmuna fal ve a tin ui ngai na mi ka nia wangin ui ka nei ve a ma se ka ria zan ma sabera tangin thomak tak tak a om ta reng maya ni ka in chu fit so panga bial vel ani a abang tile a chung rangwa le a chhuat chu lei simen a zut ani a zan ma sabera tangin ka in tham lua bang chu kutin hriam taka hamang hian a in ham kol char char renga chutiang thom chore tuin pona ke pen thomin zan khua in ka in a hel kuala kongka le tukver honga ka en la in engma ka hungai silo ka hlau lo po ni lo ka en lo chuan kamu hil ngam lo po ni lovin kamai mi chingam lova tho po ka tho thangam lo ani chuti anga a om chu kum khat ai rei ani ui ka nei ka soilan kher chan po hi ka ui te chu tlai thim thet thet atang hian hlau nei ti hriat mai hian a om thina a bo vak vaka ka kap kara a om reng thina thali ka kol nu chuan ka khoi em awangin mi kapita hialani he ka thil ton thin ka hlau em awang hian MA first semester ka zir po ka ti chet pha le a ka hlau em awangin zana lekha ka zir ringam ngai lo ka in chunga wang thing hi azar pheidu maya ka in ka hantia tham ani zok ma a amai ro chu in anga ka lu mi awangin in ti in kan soi zel to mayang ka in kal hual tu a om lo sana piang in zan khua in thing na le thing za te deuh te hi ka in chunga chuan atlani in ka hrethin a thoma tang chuan ka in chung chu a khat lu kang ti ka ring thina ma se zinga ka han tho chuan ka in chunga chuan engma reng reng alo om ngai si lo ka in bang hiat tu le ka in hel tu thom chu pon chemu po a are lo wangin ti re dan tur mitam tak ka zo thina abikin kumsom ruk chin chung lam ka zot na sa turon sang sang kalak te a fel vik nuwa turon mak tak le hlawom ka te em ka dong ta a chu chu thoma om le ve le kong ka hona lo lu dro ti hiani zan thum vel chu thoma om po in ka tingam lova ma se ka hlawa re si lo wangin thi le thi ti in zan khat chu thoma om ve le kong ka hongin lo lu dro ka watita a ti chuan mak takin thom chu are tamaya chutiang chuan ka ti zan tin ta a kum khat ai rei ma chunga ka lo hlo em chu a ti re dan ka lo hreta a ka thil ton hlo om mak ka ti zualte pakhat na hu da lo kal zela nu te na na chuan min mangain kan tel lo hian anom tha thei me lo ti kan hrevek ome kar to pa kan in lama ka ho ta zewa ka ho piang hian Saturday le Sunday ka cham je thina ni ni ka kalbo to chuan Monday ka le le piangin bungrua thomhno le ka le ka bu te chuata alo tla dar ni inoi thin pani na zan khat ka leng chuak ka ho tlai deuh chuan ka in peng ka thleng chi a mak tak mai in thole khata ka hmul thi ading sung mai min le pe zung tu om ang mai hian ka hreta thut maya min le pe zut tu te chuan kuang an lo zon bok ni hian ka hria atu ka mit thi anom ta ngal mai ani pathumna tu khat chu ka mu thil lai ni in ka hria mu mang ai fia zok ni ma sela mu mang ni tho si ang mai hian ka hria
chu ta chuan ka in kong khar hong hau si lo hian mai che sam sei a hmel mu thei lo tura a samin a mai hlia korvar ful ha hi a lo luta fit nga le inchis thum vela sang ani chonu chuan kamulai hi min lo en reng maya rei tak kamulai min en nu chuan kaban veilama hian aku tin riam tak mai chuan aku jung chalin min lo hama a chuak le ta a kamu hil ka har ta jok mai ataka an ema wang chuan kaban veilam chu rang takin ka en ngala mak tak main kaban veilama chuan kutin riam taka hamna nu ma chu kaban re ka tanga kaban bul thlengin alo oma atu ka thian pa ka en tira ka mu dan te ka hril ve vek nge nge palina zan khat chu ka in kota ke pen thom om reng maya lo lu tur ka som po in alo lu tu mi alo mai ngai ka nei wangin ka hlau vak to lo boka kong ka honga torch light tengin ka chun ta a thom na lam hoya ka chun ve le chuan ko chung lam hoin akal ta a ka zui ta zela phone camera hian ram hoi tha kan hu thei si lo then khat te ala fu thei an ti ka hriata wangin ka phone chuan ke pe nom na lam chu video camera nen katina light in ka en reng boka nima sela ko chung in masaber thendo na ke pen thom chu are dai maya ka hosan le ta ni atu ka phone ka en chuan ram hoi chu soilo ke pen thom po video a alo in record lo ka ke pen thom bak phone in a record mi alo voi tam tak ka in lua ka luangam chan le ka hlo te ka chevela mi ten min zot na sa thina ka hlo ve tho thu in ka chang mai thin ma se ram hoi mu lo dan ka hril hian an pom lo thesin chu lo line light on lo tur ram hoi lo kal tak tak thutin awa in kan humayang light off chuan engma a hu thei lo ti hi thisana the ole aziak tu hian a ming tarna du lem lo wangin kan tar lang lo mai don ani hei hi ataka ton nge ani e kum sang ni panga kum khan mi in hoi lo in kan ko save a ka pasal hi sipai ni in fa pa ni kanaya kan pa hi duty a achwa fo ngai wangin kan nu fa hoin kan lo riak ve mai thin ka lau ngai lem lo ni khat chu kan pa in hei zanin ka duty le don si a in ko har chuan inu te in lama lovariak phei mai ula ka khongai deuh e mai che u ati a kanu te in hi kan ina tangin a hlavak lem lo kei chuan angai lo zan ria bo san chu ina ngai tuam du e mai ti in ka du lova chu mai tai chuan zan duty le turin min kal san le ta hemi zan hian zan tira tangin tare na om thei reng lova ka fa te ka timua khuma ka mutir ve a keipo le khabu chiarin zandar kwa vel thleng kamenga karena omdu lo wangin muturin bedroom lam ka pan pheya khuma ka lon kan ma si chuan tuini mai hian ka hria menon the phu ta thot maya amakat yang reng khop mai bati chau ka chita wangin tuini tura ka ngaya ka dar velami ka han khoya bati enga ka han in nak chuan ka kut chu alo sen tan wo mai chu vele kabul vel chu lightin ka hanen kwal vela kan puante thingrem ti vela te chuan thisina lo om thua tamaya thisina lo om thua tamai ka hlau tuk chu ka fa te khumamulai chu ate zo ka puwa alien zo ka poma kanu te in lama kan tlan phei ta ani kan ina kan riangam lo thu le thil thlen dan te chu ka hrila kanu chuan ani chuan in pon sil tur te wala ula min tia valet le chu ka hu phur mang mai ma se nau pom ka ni a nau te pon le mamo walak chu angai si kan thenom nula nen chuan hre tak chung chuan kan vakal ta a ina po kalut masangam ta lo in chung in nei tu te ina chuan kan chhok ta zoka thilom zia te soya ka hril nu chuan an bedroom ka mun na zone chu en kadil ta top mai kan va en nak chuan chuat bangrel pheya hian
thi sen hru phei tok ni om tak hian alo om phei zui mai in nei tunu chuan avamak ngai ve zote in sajua seanga chumi thi sen chuan yang a ati a ma se khati zat zat saju in thi sen anei kan ring silo tin in hnuai lam kanom na kha in chunga tang khan a phoilo tuklat kan in lua an in hnuai lama chuan in nei tunu chu min lo hmu pui turin ka soma kan chuk thla hota ani an hmu ve chuan in nei tunu po chuan makati khop mai an fanu hi englan na nge ti po hriat lovin a boral to a hir ha ve thei tak mi pakop kol reng thin hi ani a tuna kan lu lai po hi a fanu chuan a boral ma hian riana na mang thina mi soi sep kai adi ve thin in nei tunu chuan khoya ma min soi sak lo ram ro u mi in ngai lo lama an ngayanga kan mual phawange tiya min ngana wangin ka soi chuak mai zen zen lawani